ton sing clear let na hian kalo lom le vek a cheu voinia chuan kum sang ni som pasaria an movie ti chua happy death day ti kan lo clear let don ani zing dar kuania achang tu nu ber tri chu ama dorm dilawa a har chuak hlol mai carter chu hoilet vatin tri chu abia chu ti lai mek chuan tri phone chu alo ria ama birthday ani wangin birthday hla alo in play a athom hnu te haturin a tho chuaka carter hne na chuan adam doi zon sak turin atia tri chu ein hak zo hnu chuan carter chuan dam doi chu a pe a tri chuan anom dun dan chung chang vel engma sei chuak lo turin ati boka tri chuak tur che chu carter thian pa nen an in toka carter thian pa chuan an mut dun le dun lo thu zota chu zona awang chuan tri chu alung oi lo hle tri pona a chuak che chu goda chuan alo thlir ngal vung vung mai hmeichhe pakhat local hnain global warming ti top tumna a hming lo sign ve turin atia ngai zong pakhat indut ngur ngur lai tuilo chik thutin a phu lai te a hmuwa mi palo om khom te zinga mi pakhat chu a thut lai a hmu boka akal zela tima atok thuta tima chu ni khat alo chhuah pui ve to ma se adu lo em ani tima chu fiam thu thona na mangzoin akal san ngala tri chu a omna pi chi a chuan a ruk te na luta alu ruk lai chu danielin alo man chiang hle daniel chuan chhuna meeting an nei tur thu alo hril ngal boka tri chu an room chhunga chuan lutin a roommate lori po alo om boka khuma azal mei pa chuan lori nen chuan chumi hma zana a rui zia velte an sei chuaka tri in sana en thut mei chu classical turin tlai nei ti a hre chuak thuta a lekha bu te lain ein siam hal sok soka classical tur chuan akal ngala nunglaman hoi che chu lori chuan kek le bati lo kengin tri chu chem hlum turin atia tri chuan bati chu chem hlumin kek chu bolhlo pawma apaya chu wang chuan lori chu alung oi lo hmel hle tri chu classroom a chuan lutin an professor pakhat an inkara thileng emaw awm mek chuan class alo la a chumi ni chuan pga awm puite ho nen chuan chu chhun neiin meeting an nei a beki chu a eitur lak nen chuan an bulat a rawn thu ve a eitur lak danielin a soisel na sat em awangin beki chu chair atangin a thota a tho chuak che chu carter nen insu in a intur ken chuan tri a ti buak pala tri chuan carter nen an in hmel hret ani ti a thian te chu hret tir a du lo awangin a sira a pot pheya chuta chuan carter an tri in a room a thei ngil ban bun chu tri hnena a pe a hnu dewa chuan tri chu damdawiin a kalin a pa phone call chu a dah ngal hmaka akal zela chuta chuan a roommate lori chu a toka lori chuan a thil ti tum chu thil tha tak ani lo thu a lo hrila tri chu office room pakhata lutin a hnu dewa professor ron lut ve le ngala ti chuan an in fop ta ngal mol mai tu emo in kongka an lo ki ka wangin an du tok ngal zana nia daniel chu tri room a lo lutin party na an kaldan tur chungchang vel an soi duna chuti lai chuan karen alo thim thut mai tri chu konga kalpain apa voice message angai thlapa a party na kal tur ho akal pel sap sap bok tri chu akal zela lever hmun hlom mel taka soundbox tereu te hi muin chu soundbox chuan happy birthday hi lo tia tri chuan pan hnain tu emoin an fiam mei ni na ringa ma se an hu deuh chuan thawm hria in chu thawm omna lama ba hoi phei chu maikor tuam pakhat hian alo mel ran mai maikor tuam chu about a thut mai tri po chu kal chhun zom zel atuma ma se hnung lampang atang tri chu a beit a thut mai tri chu a hlau em in atlan chhia ma se atlan chian na lama atlupal hlau mai chuta chuan maikor tuam chuan tri chu a that ta a tri chu dorm room ngaia har le in a phone po chu a ri le rata tho chhuakin a in ha a carter hne damdoi te a dil le a chuta chuan damdoi a dana chu a mana hril zawk nge tri chuan makati hle a thileng kim kha aton to hnu vek ni na hria carter a thian pa room a ron lut chuan makati na ati zual pha hle building atanga a chhuak che chu mi pakhat ngai che khan alo mel le a hing sign tir tura ron kalte tuichik thut te mi pakhat lu thut te angai ang che in a thleng le veka tri chuan tima chu tok le in tima hne chu ni chu eng ni nge azota tima chuan thotan ni som pariat ani thu alo hrila an pg a chuan lut le in thil thlen dan anga yangin om le veka daniel chuan chhuna an meeting tur thu alo hril le a ruma aluta glorin en chuan an in bele a sana a en le che chu alo tlai to ema wangin classical turin man mo takin na in siam le nga zunga lori po chuan cake chu lo pele a thil thlen dan makati ema wangin cake po ei lem lovin akal sandai chu chhuna ne na po thil thlen dan chu angai veka
Becky chu thau chuakin Carter ania ni chu don ni ti a hreloka ma se a hril man lo Carter chu kaldei atuma ma se tri I chuan wa pot ding le in a ban bun pelet le turin awatia anu dewa chuan professor office a chuan valut le in anin chuk le mol mola tuemo in kongka an lo kika wangin an du tok le ta zana nia anu nen birthday an lom thin dan vel video en lai mek in Danieli aron luta ti chuan karen po athim zui le ngal kong ngai a che kal le in music box po chu awa mulea ma se a hlau thon ema wangin kong danga kalin an party na tur in chu awa thling ta a chu in chu tuma omlo ang mai na re thua pa kong ka te kika an hoison chu mai kor tom kha a mulea na tak mai nan nek ngal soka light an lo eng je chu a thian te hawin a birthday surprise an tum hi lo nia mai kor po an han lak thlak chuan an thian pa ni kalek hi lo nia hlim deuhin an in koma a hnu rei lo te a tri I chu room pakhata hian lutin darthlanga te a in ena hnunglam an hoi che chu mai kor tom kha lo om le in mai kor an han lak thlak chuan ni ka thau chu a lo ni le a hla ring deuh ya play chungin an lam vel tawak waka mai kor tuam dang lo lutin ni ka chu a thata hla an play rin ema wangin tri I chuan engma thoma hrelawa hnunglam an hoi che chu mai kor tuam khan ni ka thau emoti in engatan ma ngai lawa avakal hnaya mai kor tuam chuan chem hi phorin tri I chu a that le ngal tamai tri I chu dom room ngaya har le in a au chuaka chu chuan Cartera a ti hlau thong hle mai a thomno te halung lungin building chu a chhuasan le a thileng kim angai ang che cheina thleng le vek ama lo en tu te mingsain tura ti tu te tui chik thut te le mi pakhat lu te a room aluta lori hena chuan ni hnih chung chu ni ngai che a man to thu te a hrila kap ke ka pek tur thu te le zana surprise party an bo sai tur thu thlengin a hrila lori chuan enga tan ma alo ngai sak lawa tri I chuan soi chhun zomin zana tuemoin an tha tur thu te a hrila chu chuan lori po ati hlau thong hle ni lori chuan chu mini chu chol ha dam turin atia a hnu dewa chuan tri chuan atuk ver le kong khar te chu tu ma lu thei lo turin akil bur mai Danieli chuan kongka lo kika chumi rual che chuan karen a thim hal a hnu dewa chuan khoma thuin cupcake chu ei atuma TV te en tumin remote azonga azonna lama birthday card pakhat hi a hmu chuak hlol mai chuti lai chuan TV chu ronin on thutin misual pakhat meli aron lang thut meya thom chete a hriata wangin tubau la in a thom hodana room awa honga ma se tuma an lo om lo bathroom lam check awa tum lai mek in TV lo in on le thuta mak ati hle ti lai chuan an hnung lam panga mai kor tuam kha lo ding le in tri I chu a that le ta a tri I chu chumini a vek chuan a har le ta a au chuaka chu chuan Cartera ti hlau thong le hle thileng ma ngai to theilawin pona chuan a chuak ngala thileng kim angai ang vekin a thleng le ta Cartera chuan tri I chu kawin a thom hno te a pelet le a tri I chuan a kwa ta chot mei a tanpuina a dil ngal bok anu dewa chuan college country na cholin thil thlen dan vel chu Cartera hne na chuan a hrila tri I phone chu lo ri in a birthday ani thu Cartera hne na chuan a saya Cartera chuan tri I that tu chu a birthday ani thu hre tu hi ani a ring ngal chota chu wang chuan rin hlel tur list siam turin anin ti ta a Cartera chuan soi chhun zomin an mudun lo thu tri I hne na a hril tel bok chumi zan chuan tri I chuan rin hlel tur list chu a siam tange ya a rin hlel ma saber chu tima ni in tima omna chuan awakala awa en thla a tima chu toya ni ti a hriat pha a nunglaman hoi che chu mai kor vo pa chuan tri I a that le ta dorm room ngaya har le in a har che chu a phone bol hloboma avom lut ngal amirin hlel dot le professor nupui Stephanie ania a en thlak lai mek chuan a hnung lam panga tang mai kor vo chuan a that le arin hlel dot le chu Danieli ania an ti tia anin sual lai chu pasin an pani na so hlum dei thinrim takin tri chu a thau le a Danieli ming chu a thai chia a arin hlel dot le chu an professor ania chu mini phei chuan korpo ha tha pei lawin saruakin college a chuan a kal kuala min an en du hle ama that tu ni oma arin chu alo chang chara ti pal thil thuin Becky a votlupala Becky a boy pui lai mekin a hnung lam panga tangin tri chu an volum le ta angai te in tri ipo chu dorm room pakhata a har le ta a alu te chu na ati mel hle mei Cartera thian pa in kongka lo hong che chu lu haya wangin atlungala a har le chuan damdoi na lo om to der mai Cartera bula chuan chu ni chu engni nge azota Cartera chuan tho than ni som pariat ani ti in lo chang anu dewa chuan karen chu alo thim thuta anunga professor alo om to reng mei professor a doctor ni bok chuan ka tri in dan chungchang vel chu a hrila tri I tho atum che chu
tholo turte le chumi hmuna a him zia te professor chuan a hrila tri I soda in tur lak sak turin professor chu a thau chuaka a let le hnu chuan tri I chu alo om to reng reng lo tri I chu professor office a lut ru in a kar cha bi a zonga a zonna lampanga chuan maikor a hmu chuak hlol mei tri I chuan ama thattu chu professor ani a ring hal mai a chuwang chuan a rukin damdawi na tang chuan chho atuma ma se professor a hmu che chuan anunga tang professor chu maikor tomin a vit le sok meile tri I chu tlan chhia in maikor tom chuan a zui zela parking lot an thling ta chuta chuan professor car omna chu tri I chuan zong hmuin car a chuan lutin a voi khatna tan maikor tom hne na tang a tlan chuak veta a hlim hle mai ma se a hnu dewa police pakhatin ati dinga tri I chuan jail chunga a him zawk a in rin awangin dot soin police te chu a in man tir ta a car chunga a lut chia chu police pa chu car pakhat hian a ron sulet ngal thuai meile car atang chuan maikor vuwa ngei mai kha ron chuakin tri I bul hnaiah chuan reilo te a ron kala ma se a let le ngal chuan bati pakhat hi ron phorin tri I car chu hal atum ta a angai te te in tri I pawh chu dorma a har le ta damdawi te chu a mai na eya car tara thian pa in a ron kik hmain a lo hon sak ngal diam mai a in thlaka a chuak ngal car tara chuan zuin a chunga eng thil nge thleng a zawta tri I chuan chhangin ni ngai a hman non char char thu a hrila tui chik thut tur thu te mi pakhat lu thut tur thu te a soilok veka a hnu dewa chuan zanri an ei lai hi lo langa tri I chu a voya a ir vela car tara chuan engma a hriat to lo tur thu te a hril ngal boka chuta chuan car taran tri I chu engwanga apa phone call la lo nge ti na zawta tri I chuan a soi tur a hriat lok vek thu in a changa kumthum liam ta khan anui na thi san to thu te a hril ngal boka anu kha chu ladam se tuna a om dan ang hian min chuang lo ngotang ti in tri I chu a in hmuniam em em a car tara chuan tuna a chunga thil thleng zong zong hi ama a in siam that theina na thil thleng ni in a eng zonga thlir turin na tia tri I chu ani telin a chak lo tial tial mai sia hun tam anei to lo a in ringa chuti anei lai mek chuan TV a chanchin thar lo puangin damdaw ina tual tha hmang pakhat a om thu an lo puanga chu tri in ama thattu ani nge arina wangin damdawi chuan a tlan ngala nurse bula chuan misual pa kha a chuak don chuwang chuan police call ngal wat ro atia tri I chu a lau thong em em a kongkhar bula misual pa veng tu tur police anda a hmu lo awangin hraipui ala a muang changin avakala room a thlen meu chuan police pakhat chuata le thi awa hmuwa maikor tuampa chuan silai na kapa ma se a kap thel chiang hle tri I chu hlau thong em em na tlan chhia a maikor tuam chuan nurse po a tha pha nge nge tri I chu a ngal wata tri in tlan chhe na tur nei to lo hnuwa maikor tuampa nen anin ma chhon taran meile maikor tuam chuan a maikor te phelin tual tha hmang pa nge mai kha alo nia tri I ka thuma a silai te atin lai chuan nung lampanga tangkar taran tual tha hmang pa chu alo zuan ta thut mai tri in silai chu langal watin tual tha hmang pa chu silain atina chupa chuan enga tan ma ngai lovin kartara a that zui ngala tual tha hmang pa chuan tri I chu a zui ngala room pakhata lut dunin nung lampanga tang tri in tual tha hmang pa chu a wathuta a ma se tri in angai to a ama a thi lawa chuni a man non le lo chuan kartara chu kum khoi na thi don ani ti a hria chhuwa chuan ama le ama a in ti hluma atu kan har le che chu a hlim hle mai kartara awa ku ngal chota anunna a chhana wangin lom thu a hril ngal boka lukham lain kongkhar an honga a thian pa lo lut tur po among an beng ta thau thau mai pona a chuak ta ama ron mel thin tu tar mit te chu alak saka ming sain tura ama ron pan ve zia tu hne na te ming te a sain saka tuilo chik thut tur te chu a hril loka mi pakhat la thut tur omna a alukham ken lai chu awada boka ti ma chu hlim takin na bia a ani na te thup to lo turin ti mam hne na chuan a hril boka an PG a lut che chu deinerin lo ko ding le nge ya tri in a soi tur zong zong an soi khal hnu chuan deineli chuan ti ngai na a hriat lo hmel hle ruma aluta lori hne na chuan ma a sial thin ema wangin ngai dama dil ngal mol mol mai le anuwa chuan class a wadak dek tekin professor chu lo chuak lok turin atia tri in professor chu thenin a class a ban san tur thu a hril ngal boka chhuna nia thilan ei haule ta danielin beki chu thau turin atilea tri in beki thau tur chu thutir le in chocolate chuan danielil chunga a leita anu dewa kartara chu ron langin aban bun pek le tatuma tri in kartara chu a fop thut meile chhopui tura somzui ngalin kartara chuan hlim takin o ti in a chang anu dewa chuan a birthday ania wanga thil ei pui tura ngak char char tu apa chu awa ei pui ta a
anu chungchang te soin tri in anun dana a in thir tu te apa bula chuan a soya zan ani ta ama thattu tur ma chon turin a in ring to hle mai veng tu silai chu lak sakin tol thattu tlan chho lo na na pui turin angena rumalu ta tha tumin tol tha mang chu atin taran meile silai an met che chu engma apuak reng reng lo tol tha mang pa chu ron har thutin tri chu a be ngal thut meile ti chuan anin sualta tri chuan a hne lo khop mai anu dawa chuan tri isanar chu ron ri retin karen chu alo thim ta thut mai a en le meu chuan tri chu tual tha mang pa hnunga silai ne na loading taran mai ti chuan tri in chu pa chu a that ta a chumi zana chuan kartaranen a ruma omdunin a kek dona bati chu chem hlumin kek chu an ei dun ta a zingdar kwania tri chu room ngaya chumi ni ngaya chuan a har le ta mak ati khop mai tlan chho ngalin a ruma awatlan lut ngal wata Lori in kek chu lo pe ka tum le boka tri in thil ngai to chuakin keka chuan tura tel ni in nangaya chu wanga chumi ni hmang non chu ni in a in hria ke kai lo ni in tol tha hmang pa kha hmang tangka in tri chu a that thin ti a hre thiam ngal chat boka tri chuan kek chu e masa turin atia a ei lo chuan police ne na a hroi tur thu in a vau boka Lori in tri chu anem thlungal soka tha adu na chan chu professor wanga ni ti asoya professor kha a hmangai ve em wanga ni an pani chuan anin sual ta vak vaka Lorin a tha trep nuin tri in kek chu Lori a bar ngal wata ti chuan tukvera a pet thlata a tri i le kartara te chu dora chol dunin chanchin thar an en duna tri ipa in ron kolin tri inena lau thong lo turin ati boka ti chuan tri i le kartara te chu lim takin anin kom dun ta a ti zong kha voina kan thlir le thei te chu ania he channel hi khonga in lo like a lo subscribe a lo share dar ve zel turin ka som tak meu meu a cheu